2021 kumah khan Puhlena kan awm lai khan lehkha chu kan rawn tlan tlang thuak tawh a, Sakawrtai lamah kan naute inneihna avangin Covid lai kha a ni a, an dinmuan lutuk pawh kha nuam chiah lo a, biakin te chu kan thleng thuak thuak a, tin helaiah chak lam lawkah kan awm thin avangin zawng in te khi kan bial thin a ni a, tun atang hian kan rawn thlir fo thin a. Helai hmun taka han kal erawh hi chu, han inbelh chian erawh hi chu a nei ngai lo a, hetianga hmaichhan ngeia inhmu thei tur te tin rawngbâwl ho thei tura Pathianin hun ṭha min siamsak hi ka lawm hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, zanin chu kan bul ṭan zan a ni bawk a, thu hma eng eng emaw te pawh nei ila, kan bial lam report tlem azawng te pawh pe ila, Tin, nge mahni lam self introduction te pawh han nei fel ila a sual lovin kan hria a, tih chuan hun hman kan tum anga thuhril hi chu rei lutuk lo te pawh hrilh kan tum dawn nia kan tir zan a ni a. Tin, hei inkhawm kal lai takin leh tun thlengin ti hian ruah tam tak ten sur a, chuti chung chuan inkhawm kan tha hle mai hi ropui hlein ka ti a. Biakin hi vawi tlaiah kan rawn lut chin a, pastor nen a zau tha hle mai a, khat tlatin kan inkhawm thin a nia tia inkhawm mi deuh mai kan ni a kan bial chu ka tia a fak hle mai chu hei pastor pawhin a ropui hle in ka hria a, tunlaiah mi tam takin kan inkhawm te kan bansan tia sawi thei a nih laia helaiah pastor bial nung tak mai Pathian biak ngai pawimawh deuh mai in lo la ni reng mai hi a hlu hle in ka hria a. Tin, hei in pastor hi batch khat kan ni a, eh pawh pastor a lut rual kan ni a, chutih rual erawh chuan kan u en hle a. Tin, chu mai piah lamah chuan ani ani chungchang hi chu comment tur hi tam tak hi a awm a. ATC a kan zir lai chuan A hming ang ang hi a ni kan tih thin a ni a, ih ze danglam tak mai te pawh hi a nei a, kan ngam loh te a ngam em em zel a, kan hria in ka ring theuh a, Reverend Zualthuama kha a ni kha kan luh tih khan kan uar den a nia, kan hlau em em mai a, a aw bim thei bawk si a, a hma hi chuan kan ur che thin a ni. A ni erawh hi chuan zirlai ni ve mai chung khan an hau hrep mai a, Pu Chuaw kha, Pu Chuaw pawh tih mai nghak em ang lo a ni. Chutiang khawpa huaisen kawngah pawh kan tluk lo a ni a. Tin, he bial vawn tawhnaah he batch khat na nana chu chanchin kan inhre tawn zel a. Khawiah pawh a awmna piangah pastor tak tak tih zinga mi a ni thei zel mai hi A ropui hle in ka hria a, ka lawmpui bawk a, tin bial mipui te pawh ka lawmpui cheu a, hetiang pastor in nei hi a hlu hle a ni, ka rawngbawlna chu a taka hmutu te vek in ni a, chuvang chuan kan sawi tam a, kan sawi thlen phak bak a thil tam tak hriat in nei tih ka hria a, chuvang chuan ka lamna chu kan sawi tam lutuk lo ang a, engpawh ni se hetiang pastor duhawm tak mai a. An en mai chuan nelawm lo mai awm mang e an ti tur. Tin, a tawngkam te pawh hi a no lutuk bik lo a, a tawngkam han hmun deuh nghut mai te pawh hi a awm ve a, aw han tih nen leh han tih no te pawh hi a thiam loh zawng ni vein kan hria a, amaherawh chu chutiang chu a thinlung erawh chu a nih loh zia, misual te hnen thleng phak pastor a nih zia te, mi hla te pawh i khawm thei tak mai pastor a nih zia te, Thlarau in thil pek dawng tha tak mai a nih zia te kan hria a, chuvang chuan ka lawmpui hle cheu a ni tih kha kan sawi lang tel bawk duh a. Tin, mahni lam min sawi ta ila, mi in hriat chian nan te pawh pawimawh thovin kan ring a, ka chhuahna tak hi chu Sate khua chu a ni a, Aizawl atanga chhim lam kilometre 30 chaw sawm kan khua a ni a, tichuan, Pathian thu kan han zir a, Pro Pastor kan han nih khan Teikhang bialah bul ka han tan a, tichuan min rem nghet a, Kawrte Thawveng bialah kan zawm leh a, tichuan Biate bialah kan chho leh a, Biate dawtah Puhlen Veng Thar bialah hian kan rawn awm leh a, tichuan chuta tang chuan Delhi Pastor bialah kan chhuk thla ta a, chu chu bial rawn tawh dan a ni a. Chhungkuaah hian chhungkaw lam hi ti hian an sawi ta ila, kan nu hi Zirhawmawk a mi pu a ni a, Durtlang Hospital nurse chhuak a ni a, zir chhuak a, zir chhuah hnuah kum khat a thawk a, tichuan kan innei mai a. Tunah hian fa pali kan nei ve a, an ni pawh hi ka rawn chhuah chho pui a, tun tumah hian Delhi a kan chhuk hnuah an la rawn chhuak leh miah lo a, kan bial hlui lam khi an ngai khawp mai a, chuvang chuan bial hlui lam lo an thlen ten chak a, nimin khan Purlenah Pathian ni hmang turin an nufa zaiin an chho a. Kan fate pawhin thian an chharna tak tak, thian an neihna hmun a nih avangin an thlahlel em em mai a. Rawn chhuah chho na hi a hau tak si a, chhuak ve lo mai ula keimahin ka han kal ang, Pastor Retreat te, tin East Highland bial KGP ah te, tin SEC kar leh lama kan thut tur te hun ka han hmang mai ang a, a hau tak si a, nakinah a hau tak lo zawk deuhin helai Central India lama Hualzin ho tena tlawh nuam an ti em em hmun Goa te, Manali te chung te chu Mizoram kal lai la hau tak lo zawk a kan tlawh zawk dawn nia te kan tia thlem daih kan tum ngial a, amaherawh chu Goa tih vel, Manali tih vel ai chuan kum len kha kan thinlungah chuan a lian zawk a ni. Chuvang chuan ka hau tak a hau takin kan rawn chhuak chho ṭham ṭham a, tihian Pathian mi an hmang a. Rilru ruahman dan chuan thawhṭan tukah hian Zawngpui lawm lamah, Zawngin lamah te tlan kualin tiang chuan ka lam haw nghal ang chu tiin rilru ruahmanna kan nei a ni tih te kha kan sawi lang tel duh a ni. Tin, chhungkuaah hian, chhungkaw dinhmunah hian kei hi ka mal khawp mai a, pianpui unau hi ka nei lo va, ka nu leh ka pa nen mai hian kan ni a, chuvang chuan Pastor min nem ve hnu khan ka nu leh ka pa te Kum upa lam leh hrisel lo lam an lo ni tawh a, enkawltu nei mang lo a, anmahni hmai a awm tur kha ngai ngam lovin chhungkuain kan peng chhuak a, Puite Thawveng bialah kan chhuk a, chuan Biate bialah kan chho leh a, Biate kan awm laiin ka nun min boral san a, ka pa erawh hi chuan min la dampui a, tunah hian kan hruai zel a, Delhi-ah tunah in a lo nghak mek a, kum 75 mi a ni ve tawh a, chu chu kan chhungkaw dinhmun chu a ni ve a ni. Kha kha keimahni chhungkua lam, mahni lam kan kan introduce theih dan ni se la, kha ni chinah khan kan ziaktute khan an puang thuak a, natna chungchangah te pawh khan cancer natna te hi bu lehna kan awm lai khan Sangni Sawmkua khan ka mit vei lamah hian kan nei ve deuh mai a, amaherawh chu Pathian zarah damna tha tak mai ka chang a ti hian dam takin ka awm a, tunah hi chuan in check up pawh ngai tawh lovin ka awm a ni. Tin, chung bakah chuan hei mental problem kan tih ang chi tunlaia kan tawrh nasat em em anxiety, panic attack tih te, depression kan tih te, hetiang hian kum ruk chhung zet mai hi min ti buai bawk a, biate biala kan awm lai leh pur leh kan awm lai thleng pawh khan a ni a. Chung laka Pathian ina min tih, min chhan chhuahna te pawh ti ila, hnehna min chantirna dan te pawh chu tun tum kan intawhkhawm thupuiah hian sawi lan tel a remchang theih te kan beisei a. Khatiang lam problem nei kha in awm a nih chuan, kan bial chhungah kan hria a nih chuan khawngaihin rawn hriat tir ula, naktuk chawhnu lamah hian Dampui tham Isua a nih zia. Tih kan sawi dawn nia, chu chu rilru in a ruahman dan a ni a, Pathian in rem a tih chuan chu lam chu hawi kan tum ang a, depression nei te, anxiety, panic attack nei nasa ang chi te, mental problem nei chi ho chutiang te chu kan bialah pawh hian an awm ve ka ring a, chung mite chu a tam thei ang ber rawn inkhawm se tiin kan induhsak hle a ni, chung chutiang te chuan kan thusawi dan tur te pawh kan puang lawk ni sela a tha nge. Tichuan kan bial lam report hi tawi te kan pe tel lawk ang a, 2016 Delhi-ah khuan kan kohhran hi din a ni a, tichuan kohhran a awm tawp a, pastor in an vil tawp a, kei hi a pastor zingah pathumna ka ni a. Tichuan nikum 2024 January-ah khan pastor bial pangngai ni turin lamkai kan ni ve ta a, Delhi khawpui chhungah khuan kohhran pathum kan nei a. Thut hmun kohhran kan ti mai a, station, bial station a awm a, tin West Delhi kohhran a awm a, North Delhi branch a awm bawk a. Khawpui zau tak a ni bawk a, kan bial chhung hi kan biak in ringawt pawh hian raltlan te kan sawi lang tel ang a, hei helaiah chuan Pastor quarter atanga station biak in chu ti hian pen 21 lekin an thleng mai a, keini ah chuan. kan quarters atanga station biakin hi kilometre riat a ni. An tlan vang vang zel a ni. Tichuan West Delhi Kohhran leh North Delhi Kohhran pawh hi kan quarters atangin kilometre 20 vel ve ve ah a awm a. Tin chu bakah chuan Uttarakhand state khawpui Dehradun ah khuan Mizo Kohhran a awm bawk a, chu chu Delhi atangin kan bial bawk a. Chu chu rel a kan kal hian kilometre 306 vel a ni a, motor kawngah hian a hnai hret zawk a, kilometre 285 velin kan thleng thei bawk a. Chutiang vel chu kan bial chhung dinhmun a ni a, kohhran pathum leh ran charge pakhat kan ni a. Inkhawm te pawh hi kan thahnem ve thei khawp mai a, thunhmun kohhran bikah khuan Pathian mi pangngaiah hian 350 atanga 450 vel inkhawm reng thin ang hi kan ni ve tawh a. West Delhi Kohhranah hian za atanga 150 vel, North Delhi Branch ah hian 80 atanga 120 inkar vel chutiang chu kan inkhawm thin dan tlangpui a ni a. Dehradun lam hi Mizo an tlem deuh hlek tawh avangin 40 atanga 60 vel bawr hi kan inkhawm dan a ni bawk a. Tiang chuan khulaia Mizo awm ho thu ka zu bial a, Ramthar Pastor ang kha chu ka ni lo a, helaia Mizorama Pastor bial pangngai kan vawn ang chiah hian kan invawng a ni. Chutiang chuan kan in enkawl a, inkhawm erawh hi chu a zing lutuk thei lo a, mi tul tak tak hna nei te, zirlai te an nih hlauh avangin Mizoram anga inkhawm tih zin theih theih hi a ni lo a. Tin, kan inkhawmna kan panna te pawh hi a awm em em mai a, Delhi khawpuiah khuan inkhawmna hla ber nia kan chhut te chu kilometre 48 atangin an rawn inkhawm thin a ni. Tiang chuan Pathian ni din hian a rawn tlan ve vang vang zel a, insenso ngai hau tak deuh mai hi a ni reng mai a ni. Tiang karah chuan kohhran nung tak mai tunah hian kan nei chho ve mek a, kohhran belhna chang te pawh miten kan hre zel a, a bel lo vek vek erawh hi chu an awm ve tho a, kan tlawh chhuak palh ang tih hlau tak an awm ve a ni tih kan hria ang tih hlau tak mai te pawh hi an awm ve reng a ni. A then chu chhiat an an tawk a, thihna te, vanduaina te an an tawk a, a lo awm ve reng a ni maw? Kan tih te pawh hi an awm a ni. Chutianga kan hriat chauh te chu an awm thin a, chuvang chuan mipui chi hrang hrang kan awm a, Hunpui ah hi chuan inkhawm te kan tha kan tha hnem em em thin a, hunpui ah hi chuan an rawn inlar tam deuh a, hei Good Friday te Christmas kan tih ah te hian kumin Good Friday ah pawh khan thunhmun kohhran ah ringawt pawh khan inkhawm zat kha 122 thleng kan chhiar e an tia, chhiar hnu a rawn inkhawm leh rawn kal leh te pawh kha eng emaw zat an awm a, mi zakhaw bawr vel an inkhawm a, chutiang chu kan dinhmun a ni a, Christmas ah hian 10,000 Te 10,000 chuang hret te chutiang bawr vel te chu kan niin kan inhre bawk a, chu chu kan bial chhunga kan dinhmun tlangpui a ni a, tin pastor rawngbawlna pawh a hau tak viau a, home visit te hi kan rawn nei ve thin a, hei hi kan rawngbawlna pawimawh tak a ni a, chawhma lamah hi chuan an nung meuh lo te pawh ti ila a dik ber awm e, intlawh hlei thei a ni lo a, zan len reina hmun, zing mut reina hun a ni a, chutiang chuan tlai lamah hian kan han feh chhuak a, home visit nei turin zan rei tak tak thleng kan visit a, dar khat dar hnih vela kan haw chang hi a tam em em mai a ni. Zanriah lam phei hi chu kan chhungkua hian kan ei ho zeuh zeuh a ni. Chutiang khawp chuan kei kan vak chhuak tam a, kohhran chhungkaw tlawh chhuah hi kan hnapui tak a ni a. Tin, Mizoram atanga lo kal tam lo te tiang hi kan buai tawk tawkin kan lo buaipuiin kan lo tlawh bawk a, tiang chuan hospital hrang hrangah kan lo indan kual thin a, chu chu kan rawn bawhna pawimawh tak a ni bawk a. Chhan khang te kha kan bial chanchin tawi zawngin kan report thei dan ni sela, chipchiar lutuk chu kan sawi leng lo a kai ila, tin kan thusawi pah te pawh hian sawi tur remchang awm a nih chuan chung te pawh chu kan sawi tel dawn nia. Pathian thu thianghlim ngaithla ila. Kan thupui inngahna hi kan chhiar ang a, chanchin tha Marka ziak bung 10 chang 29 leh 30 kha kan inngahna a ni a, chang 28 atang hian kan chhiar ila, Marka bung 10 chang 28 atangin Pathian thu i lo ngaithla ang u. Peteran a hnenah. Ngai teh, keinin engkim kalsanin kan zui ta che a, tiin a han sawi tan a. Isua chuan, Ti tak meuhin ka hrilh a che u, tu pawh keimah avang leh chanchin tha avanga in emaw, unaupa te emaw, farnu te emaw, nu emaw, pa emaw, fa te emaw, ram te emaw kalsan tawh phawt chu Tun dam chhung la la hian in te, unaupa te, farnu te, nu te, fa te, ram te a leh zain tih duh dahna te nen hmu lo tur tumah an awm lo. Hun lo hun lo la thleng tura chatuahna nunna nen Pathian na thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai u. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, mihring remruatna hi sa remruatna ang lek ni thin mah sela, nangin min hriatpui a, min pawmpui a, a hlawhtlinna min hmuhtir thin a. Hei tunah pawh hian hun eng emaw chen atanga ruahmanna lo awm tawh, East Phaileng Pastor Bial KTP kum chanve intawhkhawm, Thu maia kan dah thin Lalpa tunah hian hlawhtlinna nangin min hmuh tir a, zaninah hian bul tan theia i hruaina duhawm tak min dawn tir avang hian kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Tin Lalpa, he hun kan hmanna tur atan hian i hnenah tawngtaina tam tak kan hlan tawhin kan ring a. Khaw chungchangah te, tunlaia kan dinhmun ruah tam tak sur thei reng a nih lai karah te, tin lei min ten harsatna min thlen thei a nih lai karah te, kan dilna te nangin min chhang a, min tihhlawhtlin sak a, tun hun hi min thlen a, helaiah Lalpa kei pawh hmun hla tak atangin nangin min hruai thleng a, Tiang chuan kan ruahman leh kan duh leh kan beisei te aia tha zawk mah a ro min rel sak zel avang hian i hming kan fak a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. He East Phaileng Pastor Bial KTP intawhkhawm hi nangin mal min sawmsak ngei ang tih kan ring a, he hmunah hian he hunah hian Lal Isua chawimawiin chawisanin lo awm leh sela, Diabola leh a thil tih theihna te tih tlawm in lo awm leh sela, i ram chu a takin a tharin kan zingah lo thleng leh sela, buaipui tham Isua buaipui tura thinlung thar nen he kan intawhkhawm nei kan ṭin ṭheuh theihna turin khawngaih takin Thlarau Thianghlim kan hnenah rawn tir ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Hei kan bial hian Synod inkhawmpui rorel te pawh, Synod duh dan te pawh kan ti hlawhtling tha hle in ka ti a, meet tiin kan sawi mai thin kha nia, nidangah chuan amaherawh chu kum chan ve intawhkhawm hi lo ti thlap mai a, half year meet kan ti aia Synod in Mizo tawng hmanrua tih te kha hmel a tha tak maiin lo ti hlawhtling hi a lawmawm hle in kan hria a, lawmthu kan sawi leh te pawh ni sela. Tichuan, kan thupui hi zaninah hian sawihawnna, buaipui tham Isua sawihawnna tih hi kan thupui a ni tawp mai ang a. Kan thupui sawifiahna hi thunawi, thuhmanawi in bul kan tan ang a. Buaipui tham Isua tih ka hriat hmasak ber dan hi a ho khawp mai a. A hla rawn lar chhoh tirh vel kha 21, 22 chho vel kha a ni a. KTP Collection tih audio cassette ah khan RL Biaksang a rawn sa a. Tuk khat kha kan thenawmah hian deck tape tha deuh mai nei hi a awm a, chu chuan a play ruai ruai thin a, tihian zing karah hian Pathian fakna hla hi play thin a. He hla hi rawn play ta a ni, Bawihpui Tham Isua tih hi. Mut hmun atangin ka lo hre pha a, chiang lo ruai khan ka hria. Eng lam nge le aw ka tia, a lam kha ka hre chiang thei lo a ni. Ruai ruai pui thang ri chuan ti ni mai hian ka hria, a ho hi ka ti khawp mai a, ka ngaihtuah mut hunah khan ruai pui thang ri chuan ti vak vak mai chu enge maw ruai pui thawm a nei vak vak ngai emaw le ka tia, ka hriat tan tih dan hi a ho hle in ka hria. Buaipui tham Isua tih kha lo ni a, a thu a hla thu dik tak han hriat kha chuan Lal Isua kha lo dah lian hle mai si a. Tichuan he thu hi ka la sawi ngai miah lo a keimah bikah pawh hian sermon atan ka la inbuatsaih ngai miah lo a ni a. In pastor nen kan inbia a. Enge thupui in neih tia i rawn thlang mai dawn em ni ang a tia, he maw helai atang chuan in mamawh ka hre lo ang, in mamawh dik tak ni a inhriat kha committee in han thlang zawk bula a tha zawk ange ka lo tia. Tichuan a hnuah min rawn hrilh ta, buaipui kha Isua tih kan thlang e a tia. A ho hi kan ti khawp mai ka hriat tih chuan thupui an va thlang thiam lo em ka ti rilru ni. Ka huphurh deuh bawk pawh kha niin ka hria a. Bible thu pawh ni lo, a Greek tawng atang chuan a Hebrai atang chuan tia han chhui zau theih miah pawh ni lo, a ziah lai hun boruak chu chuti kha ti chu ni a tia han chhui theih pawh ni miah lo thupui a in lo thlang kha. Haw hi ka ti em em mai a, ka huphurh ru bawk si a. Amaherawhchu chuti lai tak chuan Pathian hian min rawn chhang ni hian ka hria a, ka thinlungah hian chiang deuh mai hian eng nge maw i huphurh le aw, Isua chu i buaipui teh a ni lo ang le, min rawn ti a ni. Isua chu i buaipui teh a ni lo ang le. Ka buaipui em em a chanchin kha ka sawi mai tur a ni tih ka inhriat khan He ni dawn tak e, ka ti a. Tichuan, he thupui pawh i hmu phur miah loin, zam lovin sawi thei turin kan inbuatsaih chho tan ta a. Ka sawi tak ang khan Delhi khawpuiah khuan kan bial a zau a, a hla em em vek mai a kan in intlawh chhuahna kawng te hi. Tin, a bial pumpui ang zawng phei chuan ka sawi tak ang khan, thuma kan sawi ang khan, kan bial area hi a thlang tawp atanga chhak tawpah chuan kilometre 315 vel a ni. Mizoram dung ai hian a sei zawk a ni. Chung fang reng reng chuan kan hmak chhuak a, kan feh chhuak a, zan rei a awm thei lo a, duh hun hunah mi mang angin min phone a, tichuan kan tlan chhuak a. Chulaiah chuan a counselling ngai a awm, rambuaiin a tihbuai a awm, tanpui ngai a awm, chhanchhuah ngai a awm, depression nasa lutuk a awm, chutiang khatiang chu pawm ngai an tia. Kan tlan vang vang a tikhan ka tul em em in chhun leh zan pawh hi awl nei mang lo hian kan awm a ni. Mizoram lam chanchin kan han hria, media te kan khawih a, kan han hmu pha ve thin a. Kan ram lamah hian mi thenkhatin pastor hlawh a tam lutuk chuti khati an tu lo ti anga phun thawm hi a tam em em mai a, heng han hriat ve chang hi chuan aw hetiang a ti nasa deuh thin ho hi Delhi-ah hian hruai thlai la, kar hnih mi zui la, ka rawngbâwl dan ang chiah i bâwl peih dâwn chuan ka hlawh zât ang hlawha i pawh i bâwl peih dâwn phawt chuan nihna kan inthleng dâwn nia tia han cho te ka châk rum rum mai ṭhin a ni. Chhûn awl awm thei bawk si lo, zân awl awm thei bawk si lo, family time reng reng nei thei lovin tiang chuan hun kan hmang a, hei kum thum kan awm nân ni tawh a. Delhi-a hmun pawimawh leh langsar an tih te, tourist ho ina an tlawh nasat thin ang te pawh khu ka la tlawh hman ve mang lo a ni. Taj Mahal-ah kan chhungkuain a free a kalna tur kan hmu hlauh a, kan kal a, chu bak phei chu Qutub Minar te pawh hi ka la tlawh lo reng reng a, a bul lawk lawkah chuan home visit chuan ka kal fo a, mahse kha mi hmun kha zalen deuh a va tlawh turin hun ka nei lo a ni. Tin, Lotus Temple an tih miin an tlawh huai huai ram dang atang te pawhin an lo kal a, chung te pawh kan in atanga kilometre khat ang vel lekah hian a awm a ni. Amaherawhchu chu pawh ka la tlawh hman chuang lo a ni. Ka chhungte erawh chuan tikhan hmun thenkhat chu an tlawh hman tawh a, ka tel lo tein an tlawh tawp mai thin a ni. India Gate langsar lutuk mai India ina kan ropuina tia kan chhuan ve thin te pawh khu a bul kawngpuiah kan tlan tlang ve huat hman chauh a la ni. Chutiang khawp chuan rawngbâwl hian chhûn leh zân ṭûlin kan awm ve a, Lal Isua Krista buaipuiin chutiang chuan kan awm a. Chuvang chuan Pathianin chiang takin helaiah khan min rawn hriattir niin ka hria a, i buaipui em em a chanchin kha i sawi mai dawn alawm. Chuvang chuan engatinge he thupui hi i huphurh ni? Min rawn ti ni khan ka hria a. Tichuan lawm takin he thupui hi kan inbuatsaih ta a ni. Khalaia kha mahni tul zia leh engemaw kan sawina kha ah engemaw a ni lo zawngin in ngaihthlak lo ka beisei a, kan thupui nen a inhmeh avangin kan phawrh chhuak lawk duh a ni. Tin, buaipui ti awmzia hi negative lam ti mai ila a tha lo lam sawina a ni. Thil tha lo nun hmawng buai lawih thei lam sawina a ni a. Kan chhungkuaah chuan kan fapa hi addict a ni a, kan buaipui lutuk a, tih ang vela kan hman thin tawngkam kha a ni. A sual leh lutuk a, kan buaipui lutuk a, tia kan hman thin tawngkam kha a ni a. Tin, a hlaah khan buaipui tham tih mai piah lamah thihpui tham tih te kha a awm leh nghal a. Heng te phei hi chu negative lam sawina ngawih ngawih a ni. A hliam chu tihpui tham a ni, a natna chu thihpui tham a ni tihna ang tur te kha a ni a. Amaherawh chu chutih rual erawh chuan pui ka tih deuh mai chu Isua nen a nih hi chuan thil negative hi a positive thin tih hi ni. Thil chhia ni ang a lang hi tawngkam pawh a ni ang, eng thil pawh a ni ang, Lal Isua nen a nih tawh hi chuan positive ah a chang thin. Cross kha thlir lawk teh ang. An chhe dawng Cross a ni a. Cross-a Rom sipai hoten mi khen ve an chin lai chuan naupang huai bak deuh leh naupang luhlul deuh te tih thaihna atan te hian Cross hi an hmang thin an ti a ni. Cross-a an kheng bet ve ang che aw tih kha Cross chu thil hlauhawm lutuk a ni. Amaherawh chu Lal Isua Krista Cross-ah khen vein an awm ve tak chinah chuan Cross hi lei leh van inremna symbol ropui ber a lo ni ta a ni. Isua nen chuan thil negative kha a positive thin, chhe lam sawina kha tha lam sawina a lo chang thin a ni. Chu chu a ropui hle a ni. Chuvang chuan he kan thupui pawh hi chhe lam sawina ni mah sela, tha lam a hring chhuak tlat si a ni. Chuvang chuan he thupui inthlang hi kan tisual lo dawn hle in ka hria a. Tin, Lal Isua hi buaipui tham a ni tih kan tia kan sawi hian a tum chu Isua hi tulpui tham a ni, Isua hi tulpui tlak a ni, ni ni nihpui tlak a ni tih zawng te pawh sawi teh ang. Tirhkoh Paula tawngkam haw ta ila, Ka ni ni ka ni ta a tih ang khan Lal Isua hi ni ni nihpui tham a ni. Kei atan erawh zawng nun hi Krista a ni a, ti a tirhkoh Paula'n a sawi ang khan, Kei zawng Krista tana nung ka ni a, ti a sawi ang khan, Lal Isua Krista tana nun hi buaipui tham Isua tih hian a tum chu a ni a. Kan dam chhung zawnga Lal Isua tulpuitu, Lal Isua buaipuitu, Lal Isua ngaihlutu min nihtir hi a tum a ni. Hei tunlai khawvelah hian Isua luah lantu a tam lutuk. Isua aia kan ngaihhlut a tam lutuk. Mitin mai te kan tul em em mai a, kan buai em em mai a, inkhawm hman lo te an tam tawh lutuk tiraw. Khawpuiah te pawh a ni a, tin thingtlangah thleng pawh hian a ni ang. Tul em em inkhawm hun chhung darkar khat bawr vel hun pe hleih thei lo, Isua tana inphal hlei thei tawh lo hi Mi tam tak an awm. Chutih lai kara Lal Isua buaipui chaka he thupui kan bial KGP ten in lo thlang hi Isua chawisan in duh zia a lang chiang hle in ka hria a, a lawmawm ka ti tak meuh a ni. Tin, hetiang thupui kan nei dawn avang hian he hla phuahtu, he hla he thupui lo chhuahna hla buaipui tham Isua tih lo chhuahna a phuahtu Pu Arvan Lalzau hi kan be chin a. Enge i phuah chhan ka tia. Chuta min chhan dan chu a ropui hle in ka hria a, phuah chhan heti hian a sawi a. Kan fate hostel ah kan dah tawp mai a, kan nupa hian rawngbawlin kan zin chhuak reng a ti. A nupui kha kan hriat angin tihdam rawngbawlna kengtu a ni a, a tangkai em em mai a. Khuar Vanlalzauan thu a hrilh a, a nupuiin tihdam rawngbawlna a kalpui a. Tiang chuan kan nupain kan zin reng mai a, kan fate hi dam loh chang an nei ve thin a, an dam loh chang chuan kan unauten an lo buaipui thin a ni. Hostel-ah te tikhan an lo va lam a, an lo va tlawh a, an lo va buaipui a. Tichuan, an hahpui ve em em mai a. Kan unaute chuan min zilh ta a ni. In nupa hi in over lutuk min ti a ni. An tawngkam a, in over lutuk. Pastor te, speaker te pawh mi tam tak an awm. Nupa in rawngbawlin an chhuak kher lo. Nu zawk chuan in a lo nghak a, fate a lo buaipui ve mai. Nangni pahnih hi chu in over leh lutuk tiin nat takin min zilh a, in nu hi zintir ve tawh suh min ti a ni. Chutiang chuan inngaihtuah ram ram lai hian min zil a ni a ti. Tichuan chumi min zil hnu lawk April 2021 ah khan Vanbawng Kohhranah khian camping nei turin kan kal leh ta a ni. Tah chuan ka unaute min zilna kha ka thinlungah hian hling ang hian ka pai reng mai a tia. Ka rilruah hian a riak reng mai a, biakinah zingah hian ka va kal a, ka va tawngtai ta a. Lalpa ka ti dik lo em ni? Kan nupa kan chhuak hi a dik lo em ni? I mite hmangaihin, i mite buaipuiin tiang hian rawngbawlin kan vak chhuak a, hei hi kan ti dik lo em ni, ka unaute kha an dik ta zawk em ni tiin chhanna dik ka dil ta a ti. Chutah chuan Hebrai bung 11-a rinna a fak hlawh te ho chanchin atang khan Pathian Thlarau Thianghlimin min rawn hawl harh ta ti. Anni kha chuan chhanchhuah an duh lo a, hreawm leh ngang pawh tuar dawn sela an huam zel mai a. Chumi atang chuan inteh rawh le tih hian Pathian Thlarau Thianghlim hian min rawn hawl ta a ti. Chutah chuan kan chhungkaw inpekna nep zia, kan nupa tih theih tlem zia te, kan inpek vena nep zia te kha ka hmu chiang em em mai a, ka tap nasa lutuk a ti. Tah chuan nasa lehzuala chhungkua rawn bawl tur kan nih zia hi min hmuhtir ta a. Thleninah ka haw a, paper ka la ka ziak ta mawlh mawlh a, ka sa pah zel bawk a. Mittui nen ka sa a, kan thlenin pa ber lah chuan eirawng bawl pah hian min lo chah pui bawk a tih. Chutiang chuan ha hna kha lo piang chhuak ta a, tichuan chu chu tunah pawh thupuiah kan lo hmang ta a ni. Tichuan an ni chhungkua, Puar Vanla Zau te chhungkua hi ka zawt zui leh ngat a, a ni leh Pu Zau chhungkua a buaipui tham Isua i tih chu In fate chu tichuan in kalsan dawr dawr zel a, in fate nan chhiat phah em? In fate ah sual an awm em? Addict an awm em? Ka ti zui leh a, an awm lo. An fate mi puitling tak niin, mi fel tak niin an ding chhuak vek a ni. Chhungkua buaipui tham Isua, chhungkua buaipui tlak lo nih zia kha a phuahtute chhungkua ringawt pawh hian sawi tur a tam hle mai a ni. Tichuan kan Bible chang thlan khan tum a nei bawk a, kan Bible chang tar lai hi tawi te in hian kan um zui lang a. Khami hma chiah kha kan thlir chuan chatuan nun zawng mi hausa a lo kal a, zirtirtu chatuana nunna ka neih theih nan enge ka tih tur a rawn ti a. Tah chuan dan zawm turin a lo hrilh a, chung chu ka tet te tangin ka zawm thin a ti a. Kawng khat i la bak e, i neih zawng zawng kal la, Pathiate hnenah pe la, chutichuan vanah ro i nei ang, lo kal la, mi zui ang che, mi rawn buaipui tawh ang che, a tih dan a ni. Tichuan, chu mi hausa chu lungngai takin a kal bo ta. Chumi a sawi zuinaah chuan sum ngahte tan hian Isua aia sum thlangtute tan hian vanram a luh a va har dawn tehlul em? Isua aia sum buaipuitute tan hian vanram hi a bo a ni tih kha Lal Isua'n a sawi chho a. Tah chuan Petera'n zawhna a rawn zawt a, A nih le, keini hian tian engkim kalsanin kan han zui ve ta che chu a nia, a ti a. Enge kan hlawh ve ang le tih kha zawh a tum chu ni ngei hmel a ni. Mahse, a zawhna sawi zawh zawh hmain Lal Isua'n a rawn chhang nghal zawk mai. Chu chu kan thupui tak kha a ni. Tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tu pawh keimah vang leh chanchin tha vanga a tia in te unaupa te ram te engkim mai chhungkua leh thil neih chi hrang hrang a sawi a, chung zawng zawng kalsan tute chuan tun dam chhung la la hian a let za hmu lo tur tumah an awm lo tih kha Lal Isuan a rawn sawi chhuak ta a. Tin, hun lo la thleng tura chatuana nunna nen a ti bawk. Lal Isua buaipuitute hian he leiah ngei pawh hian an lawmman an chan dawn lo a ni tih kha kan Bible chang tanin a tum chu a ni. Chuvang chuan Isua buaipui hi a hnu a ni. He leiah lawmman duh lo tumah kan awm lo tiraw? He leiina thil tha a pek theih ang te chan ve duh lo kei chu ka ka duh lem lo, helam hi chu ka hawisan thei tih hi tumah kan awm lo. Sum pawh a ni ang, tin hmelthatna te pawh a ni ang. Kawng hrang hranga hming mawina hming thatna te pawh a ni ang, hausakna tinreng te pawh, in leh lo tha te pawh a ni ang, ram te pawh a ni ang, chung zawng zawng awmna chu kan thupuiah hian a ni. Chung zawng zawng bilhna chu kan thupuiah hian a ni. Chuvang chuan Isua buaipui tak tak tu, Lal Isua chulpuitu ten chung chu an chak dawn tih hi kan thupui chang tarina min hriattir a tum hi chu a ni. Tichuan kan Bible chhunga kan bua leh khawvel chanchinah pawh hian Lal Isua hian buaipui tu a ngah em em mai a, zaninah hian chung buaipui tu chi hnih te chu kan thlir zui dawn a ni. Chumi ah chuan khawi lam side ah nge kan awm, khawi lam kha nge ka nihna tih kha kan lo inteh dawn nia, zanin chu kha kan in enfiahna atan kan sawi ang a, chumi point pahnih chu kan sawi anga kan duh tawk dawn a ni. A pakhatnaah chuan. Isua buaipuitute zingah hlawkpui miah lova buaipuitute an awm. Hlawkpui miah lova buaipuitu an awm. Chung chu kan Bible atang leh khawvel thil thleng atangin kan thlir dawn a ni. A hmasa berah chuan Heroda a inthlir lawk teh ang. Heroda khan Isua kha nausen a nih lai atangin a buaipui a nih kha. Mathaia bung hnih chang thuma kan buah phei chuan Naute lal Israel te tan lal thar a piang, Juda te lal thar a piang tih a hriat khan a mang ang em em a, Jerusalem a mi zawng zawng pawh an mang ang ve a tih kan hmu a. Khalaia mang ang tih kha Greek tawngin tarasso tih a ni a. Sap tawng lamah chuan trouble tih te, stir tih te, agitate tih te a ni. Chumi awmzia chu che nasa, phusa nasa, ti hning lawk lawk, ti hning lawk lawk, chawk buai awm hle hle thei lo, panic, tunlaiah panic hi sawi fiah kher a ngai lo tiraw? Chi ai ti zawngin sawi ta ila dik mai awm e. Lal Heroda khan Isua nausen te ni lai atang khan a buaipui lutuk, a buai phah nasa lutuk. Heroda kha che nasa lutuk a ni. Amaherawh chu a hlawkpui an inti la. Engti kawng mahin Lal Isua kha chhawr si lo a ni. Lal Isua ve reng rengin a buai a ti khan Isua thah theih dan tur kawng a ngaihtuah a, mi tam tak ṭahna a thlen a. Tin, thawnthu lama an sawi danah phei chuan Aigupta rama tlan bopui a nihna kawngah pawh khan Heroda sipaiten an la um zui zel a. Chutiang chuan kawng hrang hrangin Heroda khan Lal Isua kha a buaipui a, a veh a ni. Mahse, a hlawkpuina pakhat mah sawi tur a awm lo. Isua chu a buaipui a dawn leh a. Farisaite, Farisaite khan Lal Isua kha an buaipui lutuk. Khawvela len lai khan a tihsual chang reng rengin man tir tumin an veh a, a sawi sual an chang a, uluk lutukin an ngaithla a, an dan bu atangin an teh a. Khatiang khan an ukil mit khan an en a te pawh a ti teh maw? An ukil bengin an ngaithla a, Lal Isua teh reng rengin mutmawh hnar hmuah an nei a ni. Mahse, an hlawkpui der bawk si lo. Isua buaipui hlawkpui miah lo a awm theih. Kan zingah kan lo awm ve a ni. Tin, chu lo lehah chuan atheist te hi kan sawi kan sawi kai teh ang. Hei hi tunlai khawvelah chu sawi loh theih a ni lo. Pathian awm ring lo kan tih ho hi kan bialah hian in awm ve maw? Tleirawl te te ah pawh hian zawhna a tam khawp mai hei hi. Tun kar liam ta Inrinni ah pawh khan Delhi ah Mizoram House Conference Hall ah hemi lam seminar hi kan nei a, panelist ah te pawh kan chang a. Tah chuan zawhna hrang hrang a rawn lut a, Pathian hi a awm tak tak ang maw? Tawngtaina te chhang tak tak meuh maw? Pathian thil tih mak kan tih miracle te tak tak a ni meuh maw? Pathian rinhlelhna lam zawhna tam tak a awm. Hei tunlai khawvelah mi tam takin kan buaipui a ni. Pathian awm ring lo, Pathian awm ring peih tawh lo ho hian Pathian dang an buaipui lo reng reng, an buaipui ber chu Isua bawk hi a ni. Kan buai, kan Isua bawk hi a ni an buaipui ni. Lal Isua rinhlelh tir tum reng rengin an hman hlel a ni. Rama hi ringhlel rawh, Sita hi ringhlel rawh, Vishnu hi awih suh tih lam a ni lo. Ganesha hi awih suh, Hmai Pathian hi awih suh tih lam an zirtir lo. Allah hi ringhlel rawh tih zawngin an zirtir reng reng lo. Mahse Isua chiah chiah zel hian an buaipui ni aw. Isua an buaipui nasa em em a, a chanchin an chhiar a, a zirtirna an ching let a. Tiang chuan kawng hrang hrangin an teh kual an teh kual a, Isua tlin lohna, kan Pathian tlin lohna te, kan Pathianina a tihsual zawng reng rengin an veh kual a ni. Pathian dang an veh ve lo, Buddha an veh ve lo, Lal Isua zel hian an buaipui ni. An buaipui nasat zawh pawh leh Pathian pawi an sawi nasa a, hremhmun ticket an ngah tih mai a ni ti mai teh ang. Hremhmun te an sawi hlau lo nasa thin khawp a, vanram leh hremhmun te tih mai mai alawm, intihṭhaihna mai mai alawm, inhruai dil tumna mai mai alawm an tia sawi nep nep an tum a. Amaherawh chu heng mite an thih dawn darkarah an la chiang dawn a ni. Khawvelah hian atheist thi tur mang ang an tam tawh zia inhre thin tawhin ka ring. Pathian an au chul mai a ni. Mi tlem te tar lan lawk ka duh. Thomas Paine an tih Pathian awm ring lo te zinga mi thawk hlawk em em mai Age of Reason tih Pathian awm rin Pathian a awm loh zia tarlanna lehkhabu ziaktu kha a thih dawnah meuh chuan kha lehkhabu a ziah avanga a inchhir zia kha a aupui ruai ruai mai a ni. Tin, Sir Thomas Scott an ti a, England a mi Pathian awm ring lo Pathian awm ring lo tura midangte zirtir thin chumi pawh chu a thih dawna a thusawi hnuhnung ber chu tun hun a thlen hma zawng kha chuan Pathian te, vanram te, hrem hun te hi a awm lo ka lo ti thin a, mahse a awm tih hi tunah hian ka hre ta chiah a ni. Hrem hunah chuan ka tawlh lut mek a si a ti tawp mai a ni. Chutiang chuan an thih dawn dar karah chuan an harh thin. Tin, Sir Francis Newport an tih pawh hi Pathian rorelna ka ding mek, hrem hunah ka tawlh lut mek a ni tiin a au ruai ruai mai a ni. Pathian awm rin loh hi a pawizia, remhmun a luhna a nihzia kha khan a tichiang em em mai a ni. Tin chu chawp ni lo, Mizo zingah hian kan rawngbawltu ka zinga mi pawh a ni. Mi pakhat a thi tur chanchin an sawi hi a ngaihnawm lo em em mai a. Mi thenkhat chuan an thih dawnin van tirhkoh te an hmu a, he ka inhruai tur hi na lo kal a nia, kum bula hi a ding reng a nia te an ti a. A mi ve hun chu a thih dawnah khan unconscious in a awm a, rawn harh leh zawk a, chutah chuan a chhuak chu, Kal rawh u, kal bo rawh u, nangni rawng hi ka bawl hlei nem a ti. Chumi chu enge awmzia kan tih chuan a thlarau hruaitu hruaitu khan ramhuai ho ten an lo hmuak a ni. Chung mi te chu in rawng ka bawl hlei nem kal rawh u kal rawh u tiin a lo hmuak a nih chu. Tichuan a buk a chak zui ta a hmangaih tur awm em bawk. Thih dawnah meuh hi chuan inchhir a sawt tawh thin si lo a ni. Tin khawvela Satanic Church an tih hmu chhuaktu, din chhuaktu Anton LaVey-a ani khan Satanic Bible te kha ziak a, kha ngei mai pawh khan a thih dawnah chuan enge ka tih ta, ka lo ka ti sual nasa tak em tih kha a aupui bawk a ni. Chutiang chuan Lal Isua buaipuia a aw a awi awm loh zia thila Lal Isua lo lam zawka chang thin ho te hi an thih dawnah hian an tisual nasa lutuk. Khang lo pawh ka sawi tur kan tam tak an awm. Isua chu an buaipui nasa, Isua awi awm loh zia an chhui an chhui a, Lal Isua an buaipui nasa lutuk. Mahse, pakhat mai an hlawkpui si lo a ni. Tin, chu bakah chuan Isua lama changtuan lo te heng mite hi sawi tel hram a tha in ka hria. Isua buaipui ve, mahse Isua lama changtuan lo hi an tam a ni. Chung zinga langsar deuh pakhat chu Juda Iskariot a kha a ni. Juda Iskariot a chanchin chu kan hre vek. Lal Isua buaipui ve lutuk, a zui ve nasa lutuk. Isua'n ramhuai hnawhchhuah theihna thuneihna a pek te zingah pawh a tel ve. Chanchin tha thiltute zingah pawh a tel ve ngei a ni. Mahse, a hun tawp lam chu chanchin kan hre vek. Isua lamah a chang chuan lo. Isua chu a buaipui ve, mahse a hlawkpui ta si lo a ni. Tin, kan Bible-ah hian mi pakhat kan hmuh leh chu Dema a ni. Dema chanchin hi ngaihnawm viau a awm. Filemona lehkha thawn ah khan Tirhkoh Paulana ziakah khan AD 60 kuma ziak a ni a. Tah chuan Dema chanchin a sawinaah chuan ka hnathawh pui Dema a ti. Ka rawnbawl pui a tihna a ni. Chanchin tha ka hrilh pui Dema a ti AD 60 ah a kum a kum tak kha lo chhunchhiah zel ang aw. Tichuan Kolosa khua mite nena tirhkoh Paula lehkha thawn lehah chuan chu chu 62 a ziah a ni. AD 62 ah kum hnih a liam leh ta. Chutah chuan a hnathawh puite zingah a la ziak tel zel Dema hming kha. Tichuan kum hnih dang a liam leh a, AD 64 a rawn her chhuak a, Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pahnihna a ziah ah meuh chuan engtin nge Dema chanchin kan hmuh tak kha? Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a, Thessalonika khuaah a kal ta, nawmchenna khawpuiah a kal ta. Dema khan Isua a buaipui ve thin, engemaw chen chu a zui ve. Lal Isua lo buaipui ve tawh thin, mahse a buaipui tuan lo a ni. A va pawi tak em tiraw, hema chanchin kan hre zui ta lo. Tin, Sangkhat 40 chhoah khan khawvelah chu hriltu ropui deuh deuh pathum an rawn chhuak a, chung mite zinga pahnih chu um zui ka duh a. An hming sawi lawk ta i an pathum chuan Brown Clifford, Charles Templeton leh Billy Graham te an ni. An pathum zingah hian Billy Graham an thusawi a thiam lo ber an ti. A zam chhe nasa ber an ti bawk. Billy Graham a thusawi a hun ve ah chuan a thiante a kuah a min tawngtai pui ru aw a te kur dup dup thin an ti. A thiante dang pahnih Brown Clifford-a leh Charles Templeton-a te chuan an hneh lutuk, Pathian thusawi an tiam lutuk. Mahse chanchin kal zel hi ngaihnawm lo tlat. Charles Templeton-a chuan Zahkum sawm tel bawr la Isua buaipui hnuah khan 1950 a ministry a rawn bualna a kalsan ta a, Pathian awm ring loah a chhuak ta nih chu. Lehkhabu pakhat a ziak a, Farewell to God, Pathian nena inthlahna a ti tawp mai a ni. Pathian nena inthlahna. Lal Isua a buaipui peih tawh lo. A chak lo tawh hnuah an interview a, Isua chungchangah khatiang i lo tih chungchangah khan inchhir em an tia, sawi pawh ka sawi peih tawh lo a lo ti tawp mai. Tichuan Alzheimer natna neiin a thih dawnah chuan thuak buaiin duh pawh thlang thei tawh lo, Isua hnenah pawh kir thei tawh lo, sual simna chang pawh hre tawh loin ngaihtuahna fim nei tawh loin a thi ta. A pawi hle mai tawh. Lal Isua chanchin a lo tlangau pui ve tawh thin, Isua a lo buaipui ve tawh thin, mahse a tawp tha lo hle a ni. Tin, pakhat leh zawk Brom Clifford-a pawh hi kum 14 vel Lal Isua chanchin a hril hnuah 1954 ah a rawn bawlna a chawlhsan a, Lal Isua a bansan a, Lal Isua a hlat ta a, zu ah a tlan a, a hriselna a chhia a. Thin ro natna, cirrhosis, an tih ang khan khatiang natna khan kum 35 lek mi niin a thi a nih chu. La naupang lutuk kum 35 mi niin a thi. A thih te chuan maw Isua buaipui lo tu kha an re theih zia mai chu. Kuang leina tur pawh a nei lo. Kuang lei chawp ngai thin sap ramah chuan heng lai an intlawm ngai a inti mai mai thei a ni. Delhi khawpuiah pawh khuan mitthi kan rawn thawn chho dawn apiang hian Mizo Welfare in kuang kan lei thin, cheng sang ngaiin kan lei thin. Brown Clifford-a pawh a thih khan a kuang leina tur pawisa pawh a lo nei tawh lo. Isua buaipui peih tawh lo tu kha a va ri thei tak em? A thianten a kuang leina tur an intawn ṭi chawp a, kuangah pawh a tlawm ber chi, a thing chhe ber chi a ni ang chu. Chutiang hmang chuan chutah chuan an khung ta a, tichuan mi tlem tein an vui liam a. Thuhriltu ropui tak thusawi thiam em em Isua buaipuitu lo ni tawh ṭhin kha Lal Isua buaipui tlang peih lo avangin a tawpna a chhe hle mai. An zinga thusawi thiam lo ber zam ber thin Billy Graham erawh chuan thi thlengin Lal Isua a buaipui a, a va thi ropui tak em tiraw kan hriat vek kha. Tin mi pakhat kan tarlang leh hram teh ang. Mike Tyson-a kan hre vek. Khawvel boxing ah chuan boxing history a chuai ei tawh ngai lo tur kha. Thangpa kha kan hria a ni. 1992 ah Lal Isua mi a nihna atangin, Kristian a nihna atangin, Isua buaipuitu a nihna atangin Islam sakhaw zuitu ni turin Muslim mah a inpe a. Chuta chinah chuan a che chhe chho ta zar zar ti mai teh ang. Hnehna lian tham tak leh hming thanpui tham chan a nei zui tawh lo. Tin, 1996 ah phei chuan Evander Holyfield-a Methodist kohhrana rawngbawltu hlun tak mai chumi chuan a rawn cho ta a, a rawn knock out ta nghe nghe a. Tichuan, Holyfield-a chu a cho nawn leh a, Tyson-a chuan.